Zanina kan zirho tur thupui atana ka rawn thlan chu Kristian Kohhran Ṭobul tih a ni. Kristian Kohhran Ṭobul. Zaina kan en tur bik a hi first century kum zabi pakhatna Kristianna kha kan zirho dawn a nih chu. Hei kan banner a kan hmuh ang hian ti hian a dawt te ten kan kal zel ta tunah chuan hei kohhran level kan rawn thleng ta a tawp kan hnaih tawh khawp mai kan series ah hian hetah a chhawng rukna kan thleng ta a kohhran chungchang kan zir tan tawh dawn a ni. Kohhran chungchang Bible in a min lo hrilh dan te kohhran lo in bul a lo in tan dan te leh kohhran tawp dan tur tawp kan khar dan tur khawvel history tawp kan khar dan tur te Kan zir chho dawn a, mahse zaninah chuan Kristian Kohhran ṭobul a origin a kha kan en bik dawn a nih chu. Awle, Bible thawnthu kan en let a nih chuan Genesis ah let leh ta daih mai la. Genesis ah khan Babel insang thawnthu kan hmu a, Babel insang an sakna chhan kha eng nge? Pathian ina a lo sawi lawk, tui ka let tir tawh lovang tih kha ringhlelin A tui a let leh palh takin tiin Pathian thu kalin mipuite hmun khatah an lo kal khawm a, hmun hrang hrang atangin tichuan inchhawng sang tak an lo sat a. Khat atang khan tawng a lo darh ta vek mai a nih kha maw? Pathianin tawng hrang hrangin a tawng tir ta. Babel insang atang chuan khawvel mihringte an kal darh ta, tawng chi hrang hrang a lo pian chhuah phah ta a ni. Mak deuh maiin Tirhkohte bu kan rawn thleng ta. Isua a thi a, a tho leh a, tichuan vanah a lawn ta. Vana a lawn hnu zirtirten Isua thusawi angin Isua vana a lawn hnuah Thlarau Thianghlim nghakin Jerusalem-ah an lo awm khawm a. Thlarau Thianghlim a lo thleng ta. Babel insang letling phawk ang khan hmun khat an lo kal khawm a, Babel insangah kha chuan tawng a rawn darh nuaih ta kha a nia. Mahse, Pentecost niah Thlarau Thianghlim a rawn thlen kha chuan tawng khat hmang ang mai khan min an tawng apiang kha mahni tawng ang vekin an hre leh ta vek ta. Chu chu awmzia chu Babel insang kal darh ta, Babel insang atanga mihring kal darh te kha Pathianin Isua Krista rawngbawlna leh Thlarau Thianghlim awmpuina kaltlangin Kohhran a rawn din ta. Chu Kohhran kaltlang chuan khawvel hnam tina kal darh tawh te kha min hruai khawm leh a duh tihna a ni. Babel insang opposite in Pathianin min hruai a duh tihna a nih chu. Chumi chungchang chu han en ho dawn ta ila, tirhkohte bung khatah khan changriat leh changkua Isua tawngkam hi maw? Nimahsela, Thlarau Thianghlim chu In chunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te, kawlkil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang, a ti a. Tin, chung thu chu a sawi zawhin an hmuh reng chungin vana hruai chhovin a awm a, tin, chhumin an hmuh phak lovah a hruai bo ta a, a ti. Isua khan eng nge thu a tiam? Thlarau Thianghlim A tiam a ni. Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah chuan thil tih theihna in la nei anga khawvel hmun tinah in la kal darh dawn a ti a ni. An tanna tur hmun hi khawiah nge tih le laia sawi hi Jerusalem ah an tan phawt anga chumi zawhah Judai ram leh Samari ram te tichuan kawlkil thlengin maw Jerusalem Jerusalem kha helaiah khua ni ta se Judai chu circle lo lian deuh anga Samari chu hetah Hmar lam deuhah lo ni nga chuan kawl kil thleng a nih chuan khawvel hmun tinah hmun tinah Pathianin Isua chuan kal darh turin thu a pe a ni. Chu chu Isua thi a, a tho leh a, zirtirte khan Isua an hmu a, ni 40 kha Isua hovin an la awm ho ta a, ni 50 ah chuan Isua chu Isua thutiam ang chiah khan Pentecost ni a lo thleng a, tirhkohte bung hnih kan chhiar chuan Thlarau Thianghlim lo thlen thu kan hmu ta a ni. I chhiar rual ang ule, tirhkohte bung hnih chang khat leh chang li hi. Tin, Pentecost ni a lo thlenin an zain hmun khatah an awm khawm vek a, an zain Thlarau Thianghlimin an khat ta vek a, Thlarauvin a tawngtai tir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a. Aw, chu an zain hmun khatah an lo awm. Sap tawng chuan helaia hmun khat a tih hi, Hmun khat a tih hi location pakhat a lo awm khawm mai ni lovin they were all in one accord a ti maw? One accord tih chuan eng nge awmzia neih? Rilru hmun khatin an lo awm tihna a ni. An lo awm mai mai lo a nih chu Pentecost ni ah khan. Thlarau Thianghlim dilin Pentecost ni thlen hma tawh atang khan Isua vana lawn hnu khan pindan ah khan ni sawm chhung tawngtaina nen Pathian an lo buan a ni. Tichuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a, tawng thar te in an tawng ta ang a tih chu maw. Chumi awmzia chu Pathian thun an hril ta, khawt tin atanga lo kal khan anmahni tawngin an lo hrethiam ta vek mai a ni. Chu chu tawng hriat loh awmzia a ni. Tawng hriat loh tih vang khan midang hriatthiam theih loh tur an tawng tihna a ni miah lova. Tirhkote bung hnih kan chhiar zel chuan kha kha Thlarau Thianghlim hnathawh dan ropui em em mai a ni. An tawng kha hnam tinin anmahni tawng angin an lo hrethiam ta a ni. Tichuan, chang 42 kan chhiar chhunzawm chuan thil mak tak tak a thleng ta. Kohhranah khan ringtun rawn pun belh teuh ta. Pentecost nia ringawt pawh khan mi engzat nge baptisma chang kha? Mi sang thumin baptisma an chang tih a nih kha maw? Mi sang thumin baptisma an chang a. Chang 42 hi an chhiar chhunzawm dawn ta ila ti hian kan hmu. Tirhkohte bung hnih chang 42 atanga li sarih hi kan chhiar ang e. Tin, tirhkohte zirtirin, inpawlin, chhangphelin, tawngtaiin, thahnem ngai takin an awm reng a. Tin, mitinin an hlau ta a. Tirhkohte chuan thil mak leh chhinchhiahna tam tak an ti a. Tin, a ring apiang chuan engkim an inṭawm hlawm a, an rote, an sumte an hralh a, an chakkhai daih lek theuhin an za hnenah chuan an sem ṭhin a. Engtin nge a sawi zawm le? Tin, nitin rilru hmun khatin Pathian biak inah chuan ṭhahnem ngai takin an awm ṭhin a, an in lamah te pawh chhang an phel a, hlim tak leh lungawi takin an chaw an ei ṭhin a, Pathian an fak a, mi zawng zawng lawm zawngin an awm ṭhin. Tin a chhandam mek apiangte chu Lalpan nitin an hnenah a teltir a teltir zel thin tih kan hmu ta a ni. He thuthlung thar kohhran an rim a tui em em na, an mawi em em na chhan hi ti hian han khaikhawm dawn tai la thil paliin thuhril rawngbawlna an nei a zirtir ten. Tichuan kohhran member te kha enge an tih le? An tawngtai ho thin. An tawngtai tluk tluk a, chuan tihdamna thil mak tam tak a thleng bawk a. Tichuan, an thil phal em em mai a, an neih thil te in tawm a, mi rethei te in tanpui a, mamawh nei apiang kha chu an phuhru zel ta. Chu chu thuthlung thuthlung thar kohhran rimtui em em na a ni. Hei i sawi rual vek ang u le, a pali hian kan vaiin pakhatna Thuhril, pahnihna, tawngtaina, pathumna, tihdamna, palina, thilphalna, thuthlung thar kohhran an pun chak em em na chhan chu Thlarau Thianghlim in a awmpui a, heng pali te hi rah biangin an rap thlap thlap mai a ni. Keini kohhran te pawh lo inngaihtuah tai la, helaia kan kohhran te bakah online lam atanga min lo thlirtu te pawh ni se, eng kohhran pawh ni tai la, kan kohhran kan rawngbawlna theuhah heng te hi Han nei kim vek theih tai la a va ropui dawn em maw? Thuhril rawngbawlna Kohhran chuan kan kalpui zel anga, tawngtaina kan kalpui zel bawk anga, tawngtaina ministry, prayer ministry kan neih te a va ropui em? Hei hi kan chhunzawm zel a ngai a ni. Chuan tihdamna ministry pawh Kohhran hian kan kalpui a ngai a, chuvang a nia, hriselna thuchah hi kan ngaih pawimawh em em a ni kan Kohhranin maw? Hriselna thuchah hi Pathian thu, Pathian hmangaihna thu nen hian a kal kawp zel a ni. Chuvangin damdawi in kan neih te, bakah kan Health Ministry kal tlang te a, damlo enkawlna te, hriselna kalphung inzirtir te hi kan mawhphurhna kan tih mak maw a ni. Chu bakah Ringtu hmasa te kha an thil phal em em mai a, engtin nge sawi kha? A ring, tin a ring apiang chuan engkim an inṭawm hlawm a, a ti maw? An thil phal em em mai a, ui an nei lo, an inṭawm vek mai a ni. Chu chu an rim titui em em tu a ni tlat mai a ni. Ring lo mite pawhin kha kha mak an ti em em mai a, a hun laia Rom, Rom mite pawh khan mak an tih chu Kristian ho chu enga ti nge mi rethei te te pawh an tanpui a, khawtlang in an hnawl te pawh khan tanpui a, kan kan puithiam te hian enga ti nge an tih ve loh tiin a inzawt hial a ni milem be ho khan maw, milem be sakhaw ho khan zawhna an neih chu enge Kristian ho hian an neih bik le? Mi rethei tanpuina thinlung te, mi harsa te tanpuina thinlung hi engati nge an neih bik le tih kha zawhna a lo ni hial ta a ni. Chu chu vawiinah pawh hian Kohhran ten kan chhunzawm zel ava pawimawh em? Thil phalna kawngah maw Kohhran chhungah te tanpui ngai te kan lo awmin A nih loh pawhin kan khawtlangah tanpui ngaiten lo awmin kan mawhphurhna chu midangte tanpui zel tur a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a ni. Umm. Tichuan, an rawngbawlnaah khan an target audience kan ti mai ang chu, tute in nge an thusawi lo ngaithla thin a, tute nge an target ber thin kha an en dawn ta ila ti hian Hebrew Jews an tih mai tur ah Juda mi kulmuk ho i ti teng aw, Juda mi kulmuk ho kha an awm a, chuan a pahnihna chuan Hellenistic Jews an tih chu tlema Greek culture nena inpawlh tawh Juda ho khan awm ve a, tichuan Gentile ho khan awm bawk a ni. Vawiin ni kan context akah kan hriatthiam theih nan ti hian ti dawn ta ila, i Hebrew Jews kan tih ho ang chu i Mizoram emaw Burma a piang leh seilian Mizo ho angah khan han inngai ta ila. An la original khawp mai, nu leh pa te pawh USA in pem hnuah pawh in rilru chu a la Mizo em em a ni. Mahse, Juda ho zingah pawh khan an Judana la hre tho si mahse hnam dang nena inpawlh tam tawh lutuk Hellenistic Jews an tih ho ang khan awm ve chung ho chu hei helaia piang leh seilian ho ang te hi entir nan han ngai ta ila maw? I Nahuma ang chi te, Nancy te, Daniela te, Mary te, hei Jonathana te, Andrews te ho an ni ho Mizo dan hi chu Sap ho nen a inpawlh tawh a ni, hnam dang nen a inpawlh tawh. An Mizo dan hi engtinge kan sawi ang? Nu leh pa te in Mizo dan ang khan an chhungrilah hian a tlak nat dan a dang tawh a ni. Tiraw? Tichuan, chu chu kan hriatthiam nan a pawimawhna chhan chu Kristian kohhran a rawn pian tan tirhna ah an mipui, an thusawi lo ngaithla te kha an inpawlh nuaih ta a ni. Juda mi tak tak anga an Juda nihna nghet em em khan awm teuh a, chung chu Hebrai Juda ho han ti bik ta ila. Tichuan, Hellenistic Jews ho chu hmun dang danga zin kual a, Greek ho te nen han in awm pawlh tawh a, an Hebrai tawng pawh thiam mumal tawh lo Juda ho khan awm teuh bawk a ni. Chung bakah chuan zirtirte thusawi lo ngaithlatute zingah tam tak kha Jentail mi, Juda mi ni lo pawh kha an awm teuh ta a ni. Aw. Chu chu han ngaihtuah ta ila, heng group thum zingah hian a tute hian nge chanchin tha, Isua chanchin, Isua hi Messia ni, chhandamtu ni, khawvel tana chhandamtu ni tih an han puan khan tute tan nge pawm awlsam ta ber kha? Aw, Jentail te tan khan awlsam ber a ni. Aw, awlsam ber tiin han ziak ta ila. Awlsam ber. A dawtah chuan Hellenistic Jews kan tih tur Juda mi ni tho si hnam dang nena inpawlh tawh ho kha an awlsam deuh bawk a. Isua Krista pawm harsa ti ber chu Juda mi kulmuk ti teng aw. Engtinge kulmuk hi kan spell ang? Aw, kulmuk tak tak ho kha Isua kha Messia pawm harsa an til tuk. Engvang nge niang han ngaihtuah lawk ang u. Engvang nge niang? An kulmukna khan an rilru kha an inhawng lo a nih chu. An Juda sakhua pi leh pu te atang an lo chin than tawh tradition kan tih ang kha maw? Hei chu ka pi leh ka pu tanga kan lo inthlah chhawn a nia, hei hi ka tih zel tur a ni tih rilrun put tlat avang khan an kulmuk lutuk khan an harsa tlat mai a ni. Aw, hei hi harsa tih kan ziak ange. Aw, an harsa bik a ni, heng ho convert kha chu. Chu chu zirtir te khan rawng an han bawl khan a tirah chuan kan hriatthiam ngai chu Jentail ho hnenah an kal nghal lo. Juda ho hnenah an kal phawt a ni. Juda ho hnenah khan thu an han hril phawt ta. Juda ho hnena hril an hril dana pawimawh deuh mai chu hetah Tlukna a lo thlen hnuah Abrahama hnen atanga Pathian ina a koh dan kha an va sawi leh zel ta. Messia Pathian a lo tiam a kha Isua hi ni tih kha an puan ber kha a ni. Kohhran thar din ang pawn an inngai lo a nih chu. Eng ang pawn maw an inngai lo ka tih? Kohhran thar din angin an inngai lo. Aw, zirtirte khan an rawngbâwl danah khan kohhran thar din ngaiah pawh an inngai lo. Mahse, rawng an han bâwl zel a. Kohhran thar din anga inngai miah lo ni chung si khan an Juda puite khan Isua an pawm bik avang khan an tei thei ta tlat lo a ni. Chu Stephen-a pawh AD 34 nih meuh chuan den hlum a lo ni hial ta. Kan hriatthiam theih nan han ngaihtuah chhunzawm lawk ta ila, ringtu hmasa te, Isua Krista ringtu hmasa zawng zawng kha chu a tir berah kha chuan Juda mi kha ni deuh vek ta. An rilruah chuan Kohhran thar emaw sakhaw thar din angin an inngai lo kan tihna chhan chu an ni hmuh danah chuan hetah Abrahama hnen atang tawh Pathian ina a lo tiam, a lo sawi lawk, chhandamtu tur kha a lo kal tak tak ta, Isua a lo kal takah chuan Isua kha chhandamtu a nih avangin kan Juda sakhua kal zel kha kal chhunzawm zel a ni tih khan an pawm a nih chu. Kha kha an puan ber kha a ni ta, Stephen-a te pawn an puan ber chu hetah Mosia hun atang tawhin a ti, Mosia hun atanga thawnthu kha an sawi char char ta maw? Pathian a hruai dan zawng zawng kha a sawi a sawi zel a, Pathian a lo tiam, Messiah a lo kal ta, Isua kha a ni tih kha an puang a. Hei religion thar, sakhaw thar din angin an inngai lo hrim hrim a ni. Kohhran thar din ang pawhin an inngai lo. Thawnthu pakhat a tlang a nih chu maw? An thlir danah. Mahse, Juda kulmuk tak tak khan thawnthu pakhat a tlang anga an thlirna kha an pawmsak thei lo a nih chu. Nangni chu a hrang hlak in ni tiin an thlir hrang ta bik a ni. Aw, chu chu kan hriat thiam a pawimawh khawp mai. Chu chu AD 34 a lo nih chuan Stephen-a pawh den hlum a lo ni ta. Kha mi kum vek khan Petera'n inlarna a nei ta a ni. Inlarna a hmu ta. Petera inlarnaah khan eng nge hmuh le? Aw, inlarnaah chuan zan, zan ni lo, chhuna mut laiin van atangin killi nei bawm ang kha a rawn inhlang thla a, chutah chuan Fulia fa sa bawlhhlawh, sa thianghlim lo, Pathianin ei a phal loh sa tinreng mai kha a rawn inkhai thla ta a ni. Chutah chuan Pathianin inlarna Petera hnena rawn pekah chuan, Aw, in engtin nge Petera rawn hrilh kha? Talh la, ei rawh, a rawn ti. Chuan Petera'n engtin nge a chhan? Lalpa, thiang lo leh bawlhhlawh reng reng ka ka lut ngai lo, a ti maw? Aw, in vawi thum thlawt a rawn ti a ni. A thawnthu kan zir zel nih chuan a ngaihnawm em em mai a. Petera'n awmzia awmzia hrethiam lo, heti nge ti? A harh chiah mai chu a kawngka tuten nge rawn kik ta? Jentail ten an rawn kik. Sipai zahotu Kornelius-a'n a rawn tir a. Kornelia a rawn tirh a chhiahhlawh te kan ti mai in chuan rawn thleng ta. Kornelia'n inlarna a lo hmu daih tawh a, Pathian van tirh ko in Petera a va hruai tir kha a ni ta. Aw in Peter hnenah a hrilh nghal a, ringhlel lo lan mahni hi zui rawh a ti ta. A tawi zawngin sawi la, Petera chuan a Judapui a thian tlem a hruai tel ta. Tichuan, Pathian thlarauin a tirh angin Kornelia hnenah chuan a va thleng ta. Kornelius sipai zahotu hnenah a va thleng ta. Lawm tak maiin an lo welcome a, tichuan Petera'n thu a sawi ta, a hrethiam ta chiah mai, a sermon a, Thlarau Thianghlim an dawng ta. Petera'n inlarna a hmuh kha, sa bawlhhlawh tinreng Pathianin talh la ei rawh tia aw a hrilh kha, sa tak tak sa bawlhhlawh Ei rawh tihna a ni lo tih kha a hrethiam ta. Amah ngeiin Petera'n ti hian a lo sawi kha i chhiar rual ang u le. Tirhkohte, bung sawm, chang 27 leh hnih riat. Tin, a hnenah thu sawi chungin a lut a, mi tam tak awmkhawm chu a va hmu a. Tin, an hnenah, Juda miin hnam dang pawl leh an hnena kal a thian loh zia nangnin in hria e. Nimahsela, tumah thiang lo leh bawlhhlawh ka ti tur a ni lo tih Pathianin mi hriattir a ni, a ti. Aw, Pathianin sa, sa bawlhhlawh a thiang ta. Min tihtir a ni tiin a hrilhfiah lo. A hrilhfiah danah tumah aw. Engvang nge hei hi Petera'n a sawi a pawimawh tak em em tih chuan an rilruah khan Abrahama kha Pathianin a koh bik avangin hnam thlan bik an nia, Israel te kha Pathian hnam thlan bik an nia chuvangin anmahni mi pui ni lo zawng zawng a bik takin an hunah kha chuan Juda mi an ti bik leh zual ang chu maw. Israel hnam dang kha chu a inpawlh nasa tawh lutuk a, inthlah pawlh nasa tawh lutuk a. Juda mi chauh kha a inti ta a ni. Engemaw chenah chuan Juda mi lo hrim hrim a dang kha chu Jentail an tia, mi bawlhhlawh an tia. Pathian thu ina a huam tel ve lo an ngai tawp a ni, an rilru thlir danah chuan maw. Khami context a kha kan hriatthiam a ngai. An inthlirna lutuk a ni. An inthlirna lutuk Jentail leh Juda mi tih khan. Mahse Petera'n inlarna a hmuh hnuah Pathianin thiang lo leh bawlhhlawh tumah ti tawh lo turin min hriattir ta tih a hrethiam ta, a rawn sawi ta a nih kha. Aw. Chu chu Petera teuh pawhan mak an ti ve a ni. Ihi! Jentail ho pawn Thlarau Thianghlim an chang ve a nia. A va mak ve, an thiang a nih chu. Hriatthiam khar kha an ti em em mai a, aw mahse ni e, Isua Krista khan khawvel hmun tina kal tura min tih tak kha umm a ni thei dawn e tih rilru kha an pu chho a, an hrethiam chho zel a ni. Tirhkoh Paula pawh Pathianin a rawn ko ta. Juda kulmuk em em Farisai te zinga Farisai ber anga inngai Isua hnungzuitute ti duh dahtu ngei mai kha engin a rawn chhun tlu ta, Isua a tawk ta, Isua'n Paula hnenah a inlar ta, Paula pawh a nun thlak thleng phawk a ni ta. Tun hma a tih duh dah thin te kha a va zawm ta a ni. Aw, hei hi tirhkohte bu kan zir a nih chuan a ngaihnawm em em mai a, heng hi ah Saula Pathianin a a koh thu te hi tirhkohte bung riat kan chhiar nih chuan Saula'n kohhran a tih duh dah thu kan hmu a. Tichuan, hetah tirhkohte bung kua kan en chuan Saula pianthar thu kan hmu ta. Hemi hnu lamah hian, Saula pianthar hnu lamah hian tirhkohte bu hi kan zir zel a nih chuan zawi zawiin Petera te leh zirtir dangte hming kha a reh tawlh tawlh a, tirhkoh Paula hming kha a rawn ri tam tawlh tawlh ta a ni. Tirhkoh Paula chungchangah chauh pawh hian sawi tur a tam em em mai a, mahse tihian han khaikhawm zung zung dawn ta ila. Tirhkoh Paula hian a rawngbawlna zau em em bik a, thuthlung tharah hian thuthlung thar kan tih lehkhabu ho ah hian Mathai atanga thupuanah hian tu ziak nge tam ber le? Tirhkoh Paula a ni. Tirhkoh Paula ziak a tam ber ta nghe nghe a. Hei hmanni deuh teuh, hmanni deuh khan ka lei a he lehkhabu hi Tirhkoh Paula chungchang history anga a biography ziak a nia, NT Wright lehkhabu lar deuh mai a nia. Ka chhiar tan a, tha ka ti em em mai a, hei helai quote pakhat ka rawn dah chhuak anga helaia a lo ziah tha ka tih deuh NT Wright an a lo ziah chu. Mi tam takin an assume chu ti maw? Many have assumed that on the road to Damascus, Damas, Damaska kal kawngah Saul-an Isua tawh khan Juda sakhua atangin Kristian sakhua a inlet ta tiin mi tam takin an ngai thin a. Mahse, chutianga hrilhfiahna chu A ni thei lo maw? But if we approach matters in that way, we will quite simply never understand either Saul of Tarsus or Paul the apostle a lo ti. A sawi tum awmzia chu Paul-a khan Isua tawh hnu khan Juda sakhua atangin Kristian a rawn ni ta tia sakhua dang thlak phawk angin tam takin kan ngai thin a, hei hi a ni lo hul hual tih kan hriat thiam a ngai a ti a ni. Aw, Thuthlung Thar Bible scholar a nia ziaktu hian Tirhkoh Paul-a chungchang an chhui tak tak khan Khatih hun lai an rilru in china ka sawi tawng khan Tirhkoh Paula pawhin a hmuh dan chu Juda sakhua atanga Kristiana inlet ni lovin Juda sakhua ina a hruai tumna tak Isua Messia heta atanga Pathian ina a lo tiam sa tawh chhandamtu tur an lo tiam sa zawl nei zawng zawina an lo sawi lawk an lo sawi lawk a rawn thlen famkimna Isua ngei mai kha a tawk ta Juda sakhua dik tak zawk kha i ti teh ang. Juda hnam ina Pathian a thlan chhan dik tak Messia kha puang zawk tur an nih zia kha a rawn puang ta a ni. Mahse, Juda ho zingah khan awi tawk lo awm mahse tirhkoh Paula tlak natna hmun chu Zentel ho zingah a ni tlat mai a ni. Zentel ho zingah a tla na em em ta. Rawng an bawl an bawl an bawl a, zirtirte Kohhran a lo pung zel a, Kohhran punna tam ber chu Zentel ho zingah a ni ta a ni. Zawhna lian ta ber chu maw? Kristian Kohhran a rawn din tan tir a zawhna lian ta ber chu Zentel ho tam tak, Juda ni lo tam tak khan Isua chanchin an lo ngaithla ve a, an rawn lut ve ta tam takin an lo zawhna chu Juda Messia, Juda ho Messia pawm ve turin Zentel te tan engtiang khawpa Juda mi nih ve nge tul tih kha an rawn ngaihtuah ta a ni. Chu chu ti zawng hian ngaihtuah ta ila. Mizo ho kha Pathianin kan chhe vela hnam dang kara rawngbâwl turin min lo tir i ti ta ti ta ila entir nan maw? Kan Mizo ho kha, kan Mizo ho zinga kan rawngbâwltute kha missionary angin hnam dang kar an va kal ta ramthimah. Ramthima thu an va sawina ah khan hnam dang ho khan Isuan rawn pawm dawn khan Mizo culture engzat nge an rawn lak tel tul tih kha thlir hran a ngai ta tlat mai a ni. Aw, chuti lo chu vawiinah pawh missionary a kan lo kal chhuak a nih chuan kan keimahni culture kha Pathian thu nena fin a midang pawh va phut ve zel kha a awm thei dawn tlat a nih chu. Chu chu ringtu hmasa te pawna an zawhna lian ber kha a lo ni tlat mai. Tirhkote bung 11 i lo en lawk ang u aw, kan Bible kan neih chuan bung sawmah khan Cornelia te khua an va kal thu kan hmu a. Bung 11 kan keu a nih chuan enge kan hmuh le in Bible kha lo en ve ula. Tirhkote bung 11 ah enge kan hmuh tih chuan Jerusalem kohhran hnenah Petera report tih kan hmu tiraw. Jerusalem kohhran hnenah Petera'n eng thu nge report tak? Zentel ho pawn lo piang thar ve a, Thlarau Thianghlim an dawng ve tih kha a report ta a ni. Tichuan, mak deuh bawk chu kan kan hmuh tel ngai bawk chu rawngbawlna a pung zel a pung zel a thuthlung thar kohhranah khan member an lo pun belh zel takah chuan kohhran ti hian thil pahnih a thleng i ti teng aw pakhatnaah chuan ah An pung tiraw? Chuan a pahnihna ah enge an tawh zel tih chuan tih duh dahna aw. Tih duh dahna an hmachhawn zel bawk ta a ni kha kha loh theih loin thu tirhkoh te bu kan chhiar a nih chuan a lang tam em em mai a ni. Bung 11 tawp lam kha an en dawn ila bung 11 Chang 18 atang khan han chhiar lawk ila aw. Bung 11 chang 18 ah hian han chhiar dawn ta ila, tirhkohte bung 11 chang 18 atangin chung thu chu an hriatin an ngawi ta a. Chuti nih chuan Pathianin Zentel te pawh nung atan sim a phal ta nih tak chu tiin Pathian an fak a, an fak ta a. Chang 19 tin Stefana avanga an tihduhdahna, an tihduhdah darh te kha Poiniki ram te, Khupra thliarkar te, Antiokei khua te thlengin an kal a. Juda te hnenah chauh lo chuan tu hnenah mah thu chu an hril lo zel a. Chu Petera'n report a rawn pe zo chiah pawh kha a Juda ho hnenah chauh i la hril hriang u an la ti zel ri a ni. Juda ho hnenah chuan an hril phawt ta. Kan chhiar chhunzawm a nih chuan. Chang 20 ah le Tirhkohte bung 11 chang 20 ah khan in Bible lo keu ve zel ru aw. Enge kan hmuh le? Nimahsela an zinga then chu Kupra thliarkar leh Kurini khua mite an ni a, chu mite chuan Antiokei khua chu an thlenin Greek te hnenah pawh thu an sawi a, Lalpa Isua chanchin tha chu an hrilh ve ta a. Tin, Lalpa kutin anmahni a tanpui a, Mi tam takin an ring a, Lalpa lam chu an hawi ta hlawm a. Aw chu an zinga thenkhat kha chuan e ngawi teh u, Petera te pawh kha i Cornelia hnenah te pawh thun va hril tawh a, keini pawh Greek ho hnenah i sawi tawh ang u an ti ta. Greek ho hnenah chuan Pathian thu an han sawi ta, tam takin an rawn ring ta a ti a ni. Chang 22 tang chhiar zawm ang aw. Tin an chanchin thu chu Jerusalem khua Kohhran awmte bengah chuan a lo lut ta a, chutichuan Antioke khua thleng chuan Barnaba chu a tir chhuak ta a. Chang 23 ah, Tin ani chu a va thleng a, Pathian khawngaihzia chu a hmuh chuan a lawm hle a, thahnem ngai taka Lalpa, Lalpa vuan reng turin an zain a fuih ta a. Chang 24 ah, Barnaba chu mi tha tak a ni a, Thlarau Thianghlim leh rinna khat a ni, tin mi tam takin Lalpa hnenah an tel belh chhah ta a. Chu Zentel ho an rawn lut hnem ta lutuk kha Jerusalem a mite chuan ngawi ro Barnaba hi kan tirh lawk a ngai va en thla chhin teh se an pian thar dan hi a tak tak a ni em? Report kan dawn danah hian serhtan lo ho khan ni bawk sia an zawhna awm tur chu maw an ngaihtuah pui ta ila i Vawinia an lo ngaithla an lo pawm ve ringawt a, Mosia chungchang pawh an hre lo, Abrahama chungchang pawh an hre lo, Sinai tlang chungchang pawh an hre lo, Zawlnei Nehemia pawh an chhiar ngai lo, Zawlnei Daniela chanchin pawh an hre ngai lo. An lo lut ve zel sia, engtiang level khawpin nge an pianthar dan dik tak va enthla rawh se an ti ta. Barnaba an va tir a, Barnaba chu va thleng ta. A lawm ta em em mai a ni, tih chu maw Zentel ho zingah pawh khan Kohhran kha an pung zel an pung zel ta a ni. Chang 25 ah le tin Barnaba chu Saul-a zawng turin Tarsa khua ah a kal a. Engvang nge Saul-a hi a va zawn nghal? Saul-a rawngbawlna tur hmun tak a ni tih kha a hrethiam ta a ni. E, hetah chuan Saul-a han hruai la, Saul-a'n rawng rawn bawl sela, hemi hmunah hian Saul-a'n rawng a bawl chuan Kohhran a pung chak leh zual ang tiin Saul a va zawng ta. Chang 26 ah le. Tin a hmuh chuan Antiokei khuaah chuan a rawn hruai a, tin kum khat zet Kohhran te inkhawmnaah chuan an tel ve thin a, mi tam tak an zirtir bawk thin a. Antiokei khuaah chuan a ni zirtir ho, zirtirte ho chu Kristian an tih hmasak ber ni a ti. Kristian tih hi khawi a lo piang nge tih chuan Antiokei khua a nih chu. Engvang nge Kristian tih an koh tak? Han ngaihtuah lawk ta ila. Zentel ho an rawn lut hnem lutuk a, Juda, Juda, Juda ho tih dawn khan a rem tawh si lo. Juda Isua ringtute han tih dawn pawh khan a lai riau tawh a, Ngawi teh u, Krista zuitute i ti mai ang u, an ti ni ngei tur a ni. Kristian tih a lo piang ta a ni. Maw chu Kristian kohhran a rawn piang chho a nih chu. Chumi context chu kan man thiam chuan chu i Thirhkoh Paula te hmuh danah chuan Juda sakhua ina a rawn Khalh luhna tak Messia khawvel hnam tin tana chhandamtu tur kha an han puan khan Krista rawn pawm zeltute kha chu Kristian tiin an ko ta zel a nih chu maw? Le, kan en chhunzawm zel a nih chuan buaina rawn awm chho ta zel ta a ni. Zentel te leh Juda ho inkarah khan buaina rawn awm zel ta. Kristian an rawn nih khan Isua hnung an rawn zui khan zawhna lo awm ta chu Juda ho Isua pawmtute huna an lo ngaihtuah danah kha chuan en ni pawh serh an tan a ngai alawm. An ni pawn kut ni hi an la serh zel a ngai alawm. An tih zel a la ngai alawm tih khan dan lo phut tawk kha an awm ta a ni. Chu tak chu hei he zawhna ka rawn dah chhuah hi a ni ta. Juda ho Messia pawm ve turin Tiin tam taka chuan an la ngai a ni. A chhan chu Juda hnam atanga rawn piang a ni tlat a, Isua kha Juda Messia pawm ve turin engtiang khawpa Juda mi nih nge tul tih question a kha hei an ngaihtuah buai nasa a ni. Serhtan lo ho pawh khan Thlarau Thianghlim an dawng ta zel sia. Engtia ti chi nge niang, engtia chin fel chi nge niang tih khan ngaihtuah ta a ni. Maw, hnam inpawlh hi maw a awl lo a nia. American history ah pawh ni se, USA history ah pawh ni se, tun hmain chhim lam leh hmar lam an lo indo tawh a. American Civil War hun lai kan ngaihtuah chuan enge an indona chhan zinga lian ber kha Slavery chungchang a ni maw? Sal neih leh neih loh chungchang a ni. America ram chhim lam khan sal neih chhunzawm zel an duh a, hmar lamin sal neih an an rem ti tawh lova, indona a lo chhuak ta, tawi zawngin sawi ta ila. Indona a lo tawp a, hmar lamin hnehna an chang a, President Abraham Lincoln-a'n maw zalenna thu a puang a, tichuan, Sal an awm ta lo. Midum, mihang te pawh kha sal ni thin kha sal an ni tawh lo. An zalen vek ta. Mahse an zalen hnuah khan USA ah khan hnam tin chu lungrual takin hnam leh hnam inkara buaina awm tawh miah loin hlim tein kan leng za a, happily ever after a ni ta em? A teuh lo mai maw? Zalen nan puan hnuah pawh khan mihang leh mingo inkarah te khan hei intauhna leh inhnialna leh hnam leh hnam inbeihna kha a awm chhunzawm zel a awm chhunzawm zel a. Vawiin thleng hian hei racism issue hi a awm zel a nih hi maw? Hei chu khawvel a la nia. Buaithlak deuh chu khawvelah chuan khang kha a la awm zel tlat mai. Kristian kohhran rawn pian chhoh danah pawh chu chu kan hriatthiam a pawimawh em em mai a, Juda ho leh Jentail ho inkarah khan chu hnam hnam in ang bawk si lo, tun hma an sakhua lo in ang bawk si lo, mahse chhandamtu an pawm ve ve rawn in ang ta si. A eng chin nge an zawm chhunzawm zel ngai a, a eng chin nge zawm chhunzawm ngai lo tur tih chungchangah khan an buai an buai ta a ni. Aw. Chutah chuan le Tirhkoh Paula ten Report an pe a, tichuan Barnaba a hruai thu, Barnaban a hruai thu chu kan chhiar tawh a. Tichuan, an lo pun zel, lo pun zel takah chuan Jerusalem-ah inkhawmpui an kohkhawm a ngai ta. Jerusalem-ah chuan inkhawmpui an kohkhawm ta. Ringtu Juda ringtu hmasa te chuan an ngaihtuah ta. Jentail ho Kristian rawn ni ve zel ta hi, Isua rawn, Messia rawn pawm ve zel ta ho hi eng ang chin hi nge kan phut ngai ang le? tia an thubuai an chinfel ngai thenkhat an han chinfel an sawi tak chu maw? Bung 15 tirhkote bung 15 chang 19 atanga hnih khatah hian kan chhiar thei a ni. I chhiar rual ang u le. Chuvangin heti hian ka ruat a ni, Zentelte zinga Pathian lam hawite chu ti hrehawm lo ila, milem biakna thil bawlhhlawh ei te, Inngaih te, sareh hlum te, thisen ei te banna turin an hnenah lehkha thawn zawk ila ka ti ber a ni. Mosian hmanlai ata tawh khaw tinah a thu tlangaupuitu a nei thin si a, inkhawmna inah te chawlhni apiangin a thu chu chhiar a nih thin kha a ti a. Chu Juda Ringtu Isua pawmtute khan Zentel Isua rawn pawm ve te an thlir danah khan ngawi teu sertan phut zel chi ni tawh lo. Serh tan lo pawhin Isua Thlarau Thianghlim an dawng tho va, Isua an rawn pawm a, Messia chhandamtu ang an pawm phawt chuan a tha e. Mahse, hei milem biak nasa hi a tam lutuk a, hei hi an ei chhunzawm zel a, an milem biak thinna ang kha an va hnaih lutuk chuan An tlu leh palh ang tih kha an hlauhsak deuh te pawh a ni mahna maw? Milem biakna thil bawlhhlawh ei ten an khap a, inngaih te, sexual immorality an ti ang kha maw? Sarehlum leh sathisen ei te banna turin an tia. Thil dangah chuan buaina a awm chuang lo maw? Hetah In lo tih thin ang khan ti zel chhunzawm ula, Mosiana hma la tang tawh a, a lo sawi thin kha an ti. Sawi ngai lo a tam tihna anih chu an buai lohna, an buaina ho an rawn thur bik ta. Chu chu Tirhkoh Paula pawhin a hnuah chiang taka a rawn sawi chu serh tan leh tan lo a ni tawh lo a rawn ti kha maw? Serh tan leh serh tan lo a ni tawh lo va, Juda mi leh Zentel mi awm tawh lo a, Krista ah chuan angkhat kan ni ta tiin Galatia khua mite hnena Tirhkoh Paula'n lehkha thawnah pawh chiang takin a rawn ziak ta a ni. Awle, hetah hian kan sawi luh ngai ta chu zawhna lo awm thin ta a ni. Anih chuan Kristian Kohhran rawn piang chho zelah chuan eng chin nge an rawn zawm tul a, eng chin nge an rawn zawm tul lo tih chungchangah khan Kolossa khua mite hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn hi an chhiar ta ila. Mi tam tak Hriat sual a ni fo ta hei hi maw? I chhiar rual ang ule. Kolossa bung hnih chang 60 leh 70. Chutichuan ei thu ah emaw, in thu ah emaw, kutni thu ah emaw, thathar thu ah emaw, chawlhni thu ah emaw tuman sawisel che u suh se, chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni, a tak erawh chu Krista ta a ni lo ti. Tirhkoh Paula'n a sawi danah khan a hrilh ta chu, Ei thu ah, in thu ah, kutni thu ah, thlathar thu ah, chawlhni thu ah, tuman sawisel suh u, khang chu hlim a ni, a ti. Hei tak hi mi tam takin hrethiam lovin vawiinniah pawh Kristian tam takin an ngaihtuah danah chu a chawlhni chungchangah pawh insawisel a tul tawh lo. Eng ni pawh hi chawlhni a hman theih tawh, kutni te ser ngai tawh lova, chuan ei leh inah pawh hei ei thu ah in thu ah a ti alawm tirhkoh Paula'n a phal vek tawh tiin tam takin an hrilhfiah fo thin a. Mahse chu kan hriatthiam ngai chu an buaina chu eng ang level a Juda mi nih nge tul tih kha An zawhna a ni ber ta. Juda ho tan bika Pathiana a lo pek kan tih tur, Messia lo kal tur Krista hlim, aw, a hlim a tih lai tak hi kan man a ngai. Enge Krista hlim a tihna chhan chu? Aw, hetah thuthlung Pathianin a rawn pek khan, thuthlung a rawn pek a rawn zirtir kha enge? Beram talh dan tur te, inthawi dan tur te, beram sa an ei dan tur te, inthawina sa an ei a, Tichuan, kut ni an serh hun a, kut chawlh ni ang an serh hun te a, an ei tur, an in tur te kha tih dan thlap thlap Pathian a lo pe a. Mahse, khang zawng zawngin a a kawh chu Messia lo kal tur, Beram, Pathian Beram lo tak tak lo kal tur lo kawktu ho khan ni ta. Chung chu a tak tak, aw, a tak erawh chu tunge tih le tirhkoh Paula'n? Krista, maw? Krista lo kal tawh hnuah chuan Messia tak tak a lo kal tawh a, hmm, by the way, Krista tih tawngkam hi Messia tihna in ang chiah a ni aw, Isua Krista tih vang khan vawiin ni anga a surname, a last name ah kan lo ngai palh ang e. Isua kha first name, Krista kha a family name ang ten kan lo ngai palh ang e, a ni lo. Awmzia chu Isua Messia tihna ang a ni, Krista tih kha maw. Isua kha Messia a nih chuan Khang zawng zawng an lo inthawi nan lo tih thin, kut nin lo serh thin, thla thar chawlh nin lo serh thin, hemi kar tin chawlh ni a ni lo tih kan hriatthiam a ngai helaia chawlh ni thu a tih hi maw? Lehlin thenkhatah phei chuan Sabbaths a tia, chawlh ni te a tia maw? Kar tin weekly Sabbath ni lovin Khami an an kut chawlh ni ho ang zawng zawng kha a tak tak Krista rawn kal tur lo kawk lawk tu lo entir lawk tu an nih vangin a tak tak Isua rawn kal hnuah chuan khatiang hlimthla rawngbawlna, biakbuk rawngbawlna an inthawi thinna ten ei thin an in thin khang kha a tul tawh lo ve tiin Tirhkoh Paula'n a rawn hrilhfiah a ni. Hei kan hriatthiam a pawimawh lutuk. Tlemin a theology ang zawngin Pathian thu ang zawngin kan zir a tul a hei hi. Tihian han then hrang dawn ila entir nan kan hriatthiam theih nan then thumah han then dawn ta ila. Kan zingah fa pathum nei in awm em? Fa pathum chiah chiah nei tu nge awm? E, Pu Tawnsanga te, aw, Pu Sangliana te pawh fa pathum chiah chiah an nei a. Aw, entir nan i fa pathum in lo nei ta. Pu Tawnsanga entir nan example ah an hmang ta ila, fapa upa berah James-a a nia tiraw? Tichuan a pahnihna ah Henry-a a lo nia, pathumna ah Nancy a lo ni ta. James-a hnenah Pu Tawnsanga'n James-a enkawl danah entir nan James-a'n Ka pa, ice cream ei ka chak! lo ti ta se. Pu Tawnsanga khan a fapa James-a upa ber chu, Ai, hei chu ei lovang, a ti ta. Henry-a rawn kal ta se, Henry-a'n Ka pa, ice cream ei ka duh! lo ti ta se. Henry-a kha a fapa hnihna kha A fapa hmasa zawk ei suh a tih tawh chuan a fapa hnihna kha ei rawh a tih nge kan rin? A, nang pawh ei suh a tih tho kan rin. Ei suh a tih tho a ngai ang tiraw? A pathumna ah Nancy-in lo dil ve leh a, aw, a, na, nang chu naupang berin i ei mai rawh a tih kha a rinawm lem lo a ni. Engvang e tih chuan nu leh pa te pawn fate enkawl danah khan fair taka enkawl kha a tul thin ta. Chutiang deuh chuan entir nan a nih chu maw? Pathianin a Hun bi hrang hranga mite min lo enkawl dan leh dan min pek dan, Kraws-a dan bang leh bang lo kan hriatthiam dan tur zawn ti hian ngaihtuah ta ila. Adama atanga Abrahama inkar, aw, Abrahama thleng ti teh ang chuan Abrahama leh Israel ho history zawng zawng kha ni ta tawp se chuan Isua thih hnu tiang aw, Isua thih hnu cross hnu tiang aw, Isua cross Isua cross a thih hnu tikhan then thum angin then ta ila in hmu thei em ka screen hi in hmu thei tiraw Hei hi kan zawt a nih chuan maw i kan zawh dan tura thil chhunzawm zel ngai nge ngai lo kan hriatthiam theih nana pawimawh em em a rawn ni ta. Sabbath chungchangah han zawt dawn ta ila maw? Sabbath tih kha tah hian han dah ta ila. Sabbath kha Abrahama hma lamah khan Pathianin a lo pe tawh em? An lo serh tawh em Sabbath kha? Serh daih tawh e kan zir kha maw hetah thil siamah Eden huan an lo serh daih tawh chuvangin Adama leh Abrahama inkara ringtute kan ti mai ang chu Pathian mite khan Sabbath an lo serh daih tawh. Abraham atanga Israel ho khan Sabbath khan serh chhunzawm a tul ta em? Tul chhunzawm. A nih chuan a hmasa pahnih pawh an tul tawh nih chuan a pathumna pawh kha Hetah Isua Kraws-a thih hnuah pawh khan hetah Eden huan atanga lo pek tawh kha a chhunzawm zel nge kan rin chhunzawm zel loh? A chhunzawm zel a ngai dawn tih kha hriatthiam mai tur a ni ta a ni. Aw. A nih leh kut ni bik ti teh ang. Kut ni ho kha Adama Adama leh Abrahama te ho inkarah khan kut ni bik kha an lo ser a tul ve em? Kut ni bik kha chu an la nei lo an ni chuan maw? Inthawina chu lo nei mah se kut ni ang kha chu Abrahama thlah te Israel ho bik hnena Pathian a rawn pek a ni ta. A entir tur Messiah lo kal tur entir tu ni ta. Isua Kraws a rawn thih hnuah kut ni ho kha a la tul chhunzawm zel em? Tul chhunzawm lo chu kan hrethiam ang a. A nih leh serhtan kha en teng aw. Abrahama hma lamah khan serhtan kha a tul em? Tul lo. Abrahama hnu lamah Israel-te tan a tul em? A tul. Mahse, hnam thlan an nih bikna in a rawn hruai luhna Messiah tak tak a rawn kal hnuah khan serhtan chhunzawm zel a la tul em? Tul tawh lo. Aw, chu kan hrethiam ang a. A nih leh ei thiang leh thiang lo. Ei thiang leh thiang lo. Adama leh Adama atanga Abrahama inkarah khan Abrahama hma lamah khan sa thianghlim lo kha Pathianin a lo hrilh tawh em? Hrilh tawh. Israel thlahte tan sa thianghlim lo te kha ei loh tur kha Pathian a hrilh chhunzawm em? Hrilh chhunzawm. Aw. Chuan Kraws-a Isua thih hnu zelah khan Sa thianghlim lo te kha Isua Kraws-a thih hnuah khan an lo thianghlim ta em? Thianghlim chuang lo chu vai hei pawh hi a la tul chhunzawm zel dawn tih kha a hriatthiam theih mai a ni. Thuhriltu pakhatin a lo sawi tha ka tih deuh chu Kraws-a Isua thih khan vawksa rawn thianghlim phah lo, misual kan rawn thianghlim phah maw? Rawn thianghlim ta chu Isua ringtute kha thianghlimna min pe. Isua Kraws-a thih avang khan sa bawlhhlawh sa thianghlim lo kha an rawn thianghlim phah lo va, an rawn hrisel phah sawt lo bawk. Maw? Kraws-a Isua thihna khan a ti danglam lo tih kha kan hriatthiam a ngai. Chu, a Adama, Abrahama hma lama Pathian ina a lo phut tawh kha chu Israel ho tana Pathian a phut leh phut lo khan a inkung kaih viau lo va, Israel hnam bik Juda ho awm hma daih tawh atanga Pathiana a lo phut kha chu Thuthlung Thar Kohhran pawh khan an rawn zawn chhunzawm zel kha a ngai tihna a nih mai chu maw? Chu chu kan hriatthiam chuan i ringtu Kohhran te an thubuaina pawh kha hetah hian tam takin a hmuhfiah theih dawn a nih chu. Awle, tichuan ringtu Kohhran thar te chu an lo pung zel, an lo pung zel ta, an lo kal darh zel, an lo kal darh zel ta. Zirtir te khan an tuar nasa em em mai a, tih kan sawi tawh ang khan an rawngbawlna pun pauh leh tih duh dahna a pung tawlh tawlh mai a ni maw? Isua zirtir te khan Isua thusawi kha Isua thusawi khan puang darh ta. Hei hmannia ka chhiar nawn leh a tirhkoh te bu hi tun hma ka lo hmuh hmaih ka hmuh nawn chu bung tin deuh thaw ang maiah khan maw Pathian rawng an bawl zawh apianga an hmachhawn zel chu tih duh dahna tih duh dahna tih zel kha a ni. Kohhran an lo pung a tih duh dahna Kohhran an pung a tih duh dahna Pathian rawng an bawl a tih duh dahna. Keini pawh hian kan hriatthiam ngai chu rawng kan bawl a nih chuan enge kan hmachhawn dawn tih duh dahna a ni leh tho dawn. Vawinia hian Kohhran te hian Kristian te hian tih duh dahna kan hmachhawn tawh lo lutuk hian min ti thlah dah zo ta a ni. Dik tak chuan maw? Rawngbawl chuan tih duh dahna hian rawn chhunzawm zel tih kha kan hriatthiam a ngai a. Zirtirte chuan rawngbawlin an vak kual, an vak kual, an vak kual, an vak kual a. Umm. Zirtir 12 te kha engtin nge an thih le? Isua zirtir 12 te an thih dan. Jakob-a, Zebedi fapa kha a lu tan sak a ni a, Philip-a kha khenbeh a ni a, Mathaia kha chema vih hlum a ni a, Bartholomew kha Thih thlenga vuak hlum a nia. Jakob-a, Alfeus-a fapa kha lunga den hlum a nia. Tichuan, Juda Isakriot-a aiawh an thlan Matthia kha lunga den hlum a nih bakah a lu an tan sak chhunzawm a ni. Rauhthlak dan zia chu maw. Chuan, Andrea kan tia, sap tawng chuan Andrew-a kha Isua ang tho a khen beh a thah a ni a, Petera pawh an kheng bet a Rom khuah. Mahse Petera chu history na Christian history a kan hmuh dan chuan an khen beh dawn khan Isua khen Isua thih dan a thi tlak a in ngai lova, e kei chu ka Lalpa thih dan anga thi tlak ka ni lo, a letling zawngin min kheng bet rawh u a ti a. Petera chu a letling zawngin an kheng bet a nih kha maw. Thaw, sorry, Thawma hmain Jakoba unaupa Juda zawk pawh kha khen beh a thah a lo nia. Tichuan, Thawma, Isua zirtir zinga mi tho Thawma pawh kha an sawi dan chuan India ram thlengin rawngbawlin a vak a, tichuan feia vih hlum a ni. Tichuan, Simon-a Zealot an tih kha khenbeh a ni bawk a, Simona tichuan hmangaih Johana kha tel sova thlak a nia, thi tura tel sova thlak a nia. Mahse, Pathianin a chhan a, mak deuh maiin thi thei miah lova an rawm danah khan khatianga thih ngei ngeina tura an hrem tawh hnua thi lo an nih chuan aw hei chu Pathian a inrawlh a nih hi tih ngaihdan nen khan Khatianga tihhlum phal a nih loh vangin Patmos thlir karah tang turin an thawn tawp a nih kha maw? Tiang khan Isua zirtirte zawng zawng khan an nunna thapin kohhran hmasa tan khan an lo inhlan a. Isua chanchin chun puang a, Messia hi Messia kan nghahhlelh em em hman atang kan lo nghahhlelh em em chu tu dang ni lovin Isua, Nazareth Isua ngei hi ni. Thi a tho leh chu Isua, Nazareth Isua ngei hi ni, an ti. Engvang nge thih pawh an hlauh tawh loh? Engvang nge an huaisen em em? Thihna meuh hne a lo tho leh Isua kha an hmuh chian em avang khan an hlau tawh lo. Thihna in engmah hlauhna a pe tawh lo. Ngaihtuah lawk mah ila keini pawh thih hlau tawh miah lo ni ta ila maw? Engtin nge kan nun kan hman ang? Thih hlau tawh miah lo ni ta ila kan nun kan hman dan tur a danglam viau mai thei a ni ti rawh u. Umm. Awle, khati khan Kristian Kohhran ṭobul chu kan zir ho ta a. Kum zabi pakhatna chu tikhan rawng an bawl a, zirtirte zawng zawng an thi a. Naktuk zan lamah kum 200 hnu lama Kristian Kohhran lo kal zel dan kan en chhunzawm dawn a ni. Aw, ringtu hmasa te khan Pathian thu chu an zir zel an zir zel a, Kohhran chu a lo pung zel a lo pung zel a. Krista vanga thian tam poh leh Kohhran an pung chak tawlh tawlh a, tichuan Kohhran chu lo pung zel ta a ni. Vawinia keini pawh han inzawt ta ila, Krista tan eng nge kan tawrh ve le? Krista tana kan tawrh ve te hi. Enge sawi tham kan nei ang? Zaina kan zir lai atanga kan zir chhuah ka beisei chu he thawnthu ropui tak mai thawnthu pakhat kal chhunzawm zelah hian kohhran te pawh hi kan tel vek ta tih duh dana lo hmachhawn ve dawn ni tai la keini hian Krista vanga tawrh kan ngam ang em? Mahni theuh kan inzawh a ngai a ni. Awle zaninah lehkhabu hei rawn promote leh ka duh a, nizanah khan chatuan nghahfak kan promote tawh a, zaina kan promote duh chu he lehkhabu tirhkohte thil tih tih lehkhabu hi a nia, hei pawh hi Ellen G. White ziak a ni a, tha em em mai a, tirhkohte an rawngbawlna chanchin ngaihnawm em em mai a zia a ni a, English a chhiar duh tan The Acts of the Apostles tih Lehkhabu a ni ta. Hei hi Kohhran hmasa lo than chhoh zel dan leh Isua zirtirte rawngbâwl dan ngaihnawm em em mai, tirhkoh pawla rawngbâwl dan ngaihnawm em em mai te kha hetah hian chhiar theiin a awm a ni. Screen ah khan number kan rawn tilang thei a nih chuan kan lo tilang ang a, khalaia number ah khan lehkhabu hi dil duin awm chuan Message min rawn thawn thei a ni. Online lam atanga lo thlirtute zingah tichuan comment lamah pawhin lo thlak thei a. Kan Kohhran member helaia hmun lo inkhawm te pawn a lehkhabui kan la nei lo a nih chuan kan prayer ministry hruaitu Pu Ramthanga hnenah a dil theih reng a ni tih kha kan inhriattir duh bawk a ni. Hei hi kan chhiar a nih chuan kan rinna a ti chak sawt dawn a ni. Ringtu hmasa ten an lo tawrhna ropui zia kha kan hmu thei dawn a ni. Awle, zanina kan zir theih chu kha zawng kha ni sela, ringtu hmasa te Kristian Kohhran bul lo in tan dan kan hmu ta a, an puan ber chu tunge tih chuan Messia, Nazareth Isua Krista kha chhandamtu hetah thutiam lo awm sa thlen famkimna kha ni tiin an nunna thapin an lo puang a. Juda mai ni tawh lovin Zentel Kohhran member te pawh Zentel tam tak te pawh kha an lo lut zel ta, Kohhran chu lo kal zel a lo kal zel a lo kal zel ta. Tichuan kum zabi pakhatna chu a lo liam ta a ni. Awle naktuk zanah kum zabi pahnihna atanga hnu lam kan zir chhunzawm dawn nia. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.